thole ni tuk chi bai tuk chhuan nuam vek ule Isaya bung som nga pariat chang som pakhat atanga som pani tin lalpa chuan a hruai zelang chia mun rawa po atit layang chia iru te po ati chak bukang tin huan tuya chom ang le tuina ka ngai lo ang ini to ang ti chuan ilaka lo la chuak tur te chuan mun hlui cheto te chu an rim le anga chuan tam tak lum phuma te chuan irem chho le ang ti chuan nang chu a chelai siam thatu mi omna tura kongte siam thatu anti ang che amen pathianin zol nei Isaya kaltlanga ringtu te chungai dan dik asoi kal zel kha ani a lalpa hroi zel na chang tur te ati chakna te changa tuina ka ngai lo ang ni tur chuan kan ti ngeng hi tur min shila ril tam te le ti ri thai te ten puya ai tu nei ve lo le la cham te kan chom dol hian lalpa hian min ti chak le min shwai zel hi min lo tia mani chu tianga kan ti nuwa chuan mun lui cheto te chu rem kho min alo om to anga mi tin a chelai siam thatu mi om na tura kongte siam thatu ti in min lo ti don ani chu wangin chhungkwa kaushan kotlang le kan ram ta na a chelai siam thatu kan ni mei ba ka mi om na tura kongte siam thatu kan lo ni theu thainan kim lo taka athu kan pon chwa hi kan tan lalpan malmin som sak theu ro se ni man nuam lalpan mal som che uro se